weekend crime special hun kan lo thleng le tareng mai in zawain chi bai ve kule tonjuma kan case ngai to ho tur chu kumsom ni liam nuwa Rorelna dik mu ve chau Nula Lainatawm tak chanchin kan ngai thawin kan thir ho don ani Christy Miraki kumsang kha zakwa somruk pasari November ni thum khana lo pianga Pennsylvania Australian bok anu naw zinga amilai ani nge a an chung kwa hi anin po in anin mangai tang hle a anin kom nge emem bok Christy chu abik takin a unaw pa Vince nen ain kom nge hle a unaw ai ma in chian chaberte po anang zok hyal chin Christy hi mi zedu om tak nei ani shimshima ama shi chiang to piangin angai nat om zia le afel zia hliran soi chin ani chian tha ta na du thu sam chung puinu ta na ngai zonom hlia hlia chenom nu ta na o om thlotang mi je puni tila kan soi swalu tuk om love tu po abetang nel thiama anung sarin limmel apusang renga anun hi alimom zonga thlir thiam mi ani bok athil tumber chu zirtir to ni a adu thu sam chu athleng tareng boka zirtir tu na chelai puin no pangin an hloron ni lovin an za emem an ngai nat ron ani ngal le panga anha chu a hrichianga no pangril rusu khlek dan aman chak emem bok chuwang tak chuan no pang ho pain a class chu nuaman ti emema shok ngai mi alovin athu soi ngai thatura thu han soile antanaril rupek ulsam tora zirtir na pek athiam emema athona principal point afak le nge ni anwaya thokte zinga zirtir tu thaber polani thu soin achuang le nge a hitachang mai po hian anna a ati mai lo ziale ain pek zia chu alang chiang hle ni kumsang kha zakwa somkwa pani aronin her chhuaka Christy point akum somni pangana mangmek bok Lancaster Pennsylvania chengin soito angin zirtir tu na chelmeka awum na veng hi veng nuam le in po takan ni a tin atho na munala atho puitele azirlai tinen anin po che emem boka a khovela chwana hlim toka tuma odbik lovin lungoi takin ahuna mangani mase December thalo thlen me chuan engkim chodang lam zota kumsang kha zakwa somkwa pani December ni somni ni in Christmas thlen ma atan ninga chau ala oma Christy chuina omin no pangte tan le khabuko ma tuam saka he antana a Christmas thil pek tora atieni atok ni somne pakhat alo thlenga dan pa nga yangin zinga ma takin athawa ni chhuah main atho tlang pui chin ti kan jeple lokange ti chuan amania ale khabukom tuam sa te chu ano pangte pe katan ti in akhung khoma tho tan tuk ani boka Christy chuan school cultura in siam main TV anin le lok phota a in lua hian ama a cheng lovin roommate tania a roommate chu dar saria nakal turina chuaka Christy ro chu tlang puin zingdar sari le minute somli panga a chuak thin thung a thona school lama ve thung chuan tranhun ani to poa Christy aron la lang theilo chu a tho puite chuan mak an ti tlang hle a trannu fe ni to po chuan Christy chu ala ron lang thei tlat lo chu tho puite tan chuan ngai that lo na thamatling tlat soito angin Christy hian anha chu nuamati emema poimo top khok lowa lo chuan a chol mai don lowa tin achana soinge nga a ai wa a class lo la torin a be fel vek bukang chuwang chuan chu tiang ingma soilowa aron kal lo ringot chu an principal le a tho puite tan chuan ngai that lo na thamatling tlatani an principal chuan thildik lo om ngei ni in a shebok boitam Christy chu bia ka tuma ma se be theilo chuwang chuan Christy no chu bia ka tum ta a ti chuan Christy no chu bia in Christy chu na a local lo thule achina shiat lo thuwa bazot ta a ma se Christy no emo achung te dang po chuan Christy chin chu an lo shebi khau lo mai chu tiang ani ta ka chuan Christy chen na chu principal chuan a zota rang takin kara lotin Christy in lo lam pan chuan arangin ain khal phei ta ngala kalkonga chuan Christy chu amel phei ringa achan chu Christy chu akar ke chiat wangin emo atanga nga kalkonga ato pal lau te be se ni
mase abe se angin kalkonga chuan muta haulawa tin ama chuan lo thon na riawa nei chanta a ti chuan Christy in chu athlengta a kar lo in park fil than chu muta a chuta je chuan thil dik lo om nge ni in ashitani ti chuan lu chhota a kong khar kal na chu ti chhiat ni ti mu a ring takin Christy chu aw ngal twara mase channa engma mulo ti chuan in chung chu alut thuk zela chuta chuan khovela athil mu du lo ber chu awa muta mi poi soi ngai lo mi te ngai nat ron Christy taksa chu nun na nei to lo ti sha zetin chhuat la ya chuan alo let ring ani chu achila hai tak zitani heti lai hian Christy chungte po an ngai a thathei bik lova principal in chanchin ron thil hun chu an lo ngai chang top ani ber an thei topin Christy chu an lo kol ve char boka a topa chuan toimo hian a phone chu run chang ta a ma se khovela an thusha du lo ber chu an chitani Christy phone chu mi pakhat hian lo changin law enforcement lammi an ni thute to swal to kanom thute Christy chu chanman ani to lo thute alo shiltani Christy ruanglan dan chu arap thlak hle a mi pat mei chat na lam hoya khoi ani a re ani boka he hi athi chan ni nge in alang bok alua voi tam tak wak ani a khabe adup vek bok alandan chu arap thlak em awangin achung te po arwang chu en lo jok turin an shil hialani a kotle akut korala in belwangin nakal turin ain buat sai mek ni nalang investigator te chuan kongkhar chunglam daya kenyak an hu wangin Christy chu sang taka choi kanani an ringa tin living room a chuan cutting board an hu bok Christy hian ain ven nan aman ro mu masaka piang achuanga ama thatu hian chule tin buak na na mangta ni in angai theini tin ano pangte ta na ale khabutuam sakte chu mun sang sanga chuan adar nei noi bok atlang puin hetianga mei chiate an apartment na anruang charani hian rin hel tore mohi anom tlang puya mase Christy ke sai ro chuan tuma rin hel turan nei tlatlo ama hi mi felle ngai na tronani wangin tuin nge tina duang te ngai twa chhuah turan shelawani ber ti chuan Christy chu All Saints Cemetery Ellsburg Pennsylvania phumani tani thilmakle dangdai deuh chu Christy Rorelna aliama atuka chuan an skula mi pakhat hi pangpar nen aroin lan hlol maya enge du ten zo chuan Christy thianani thole ron mu zo ka du tho soi heu mai Christy chanchin anveng alwa mup laya a thiania in chal ve si athi ti shimi alawa arunin lan chu mi chuan an ring hlel talek lek zoka school lam chuan police phone in chupa chanchin chu an shil nge atukle a chuan chupa chuan school chu lo phone in Christy thina tuarte tana counseling service omle omlo aron zot le a principal chuan chutiang omlo thole ama ngei po chu school a chuan loma hlo lo thu tlang takin alo shil ta top mai ni chupa chu Christine aru ka bialpa anga nei ama aya kumsom nia upa nupui nei lai alo ni reng maya hei wang hian rin hlel a hlo le zwal bok ma se rin dan mai chawani Christy ruangan hmuah chuan DNA an hmutela ma se tua ma chuan an criminal nei sa chu min lo ti chuan Christy mel sha zong zong te chu an han hui khoma an kom ta a an rin dan ber chuan Christy ne na in she thosi in she thalu tuk si lo Christy zui rudu khopa aru ka ngai zong to ni ten han ringa ma se mi ngamoza an kom no po in rin hel toran she chuang lo aru ka bialpa ati ran rin hel po kha rin hel zui thei si lovin a film truck mai si a investigator te lupo hai tran tamap mai an nu chuina chuan bo zui thei turang a tlat lo ti chuan ni aliama tha kum hiala veita a ma se engma ma so na thei lo ti chuan Christy chanchin po chu azui ralve ta tial tiala a thia tanga akum somna anu chu cancer wangin a borala a fanuta na Rorelna dik chu mu ve man talo ma se fanu bula aum to dona wangin a tha muang thung a thi ma lok hian interview ma chonin a fanu chanchin zui ral mai tor Rorelna dik lamulo chu mi ma puang chuakin a fanu chuan
Rorelna dik amu theinan ama tran pui turin asom nge Christia kalto a anule zelan chan chu an chung ko tan chuan chan nan na satakani ti chuan kumsom ni don liam ta a district attorney Craig Steed chuan case chu alak tur tho soita a abula tanga engkim ennon chwale vek chu atumani mai palle ti swal pal thei zong zong te aching let ta vek boka maze kumsom ni nuwa meu chuan man ruwa te lo changkang to a khol changkang tak tak te ta boka ti chuan DLA atim ti chuan company pakhat Perbon nanolabs tenen tho hawan tuma anni hian DNA sample atangin an mel landan tur tlang pui an siam chuak theni ti chuan Christy thina crime scene an DNA mu chula in chuta tang chuan a mel dan tur chun han duang chuak ta a chu mi pui ma chuan an pho chuak ta a mei che pakhat sisi mura oma ani hian genetic genealogy mangin case tam tak alo chingfel to bok anha hi atlin rim hle a ani chuan Christy case a chuan puya in huama aron pen lut ve ta ni DNA mangin athiam na mang chuan miswal chu engnam nge ni ti ashi chuaka ti chuan a sorzim tatel tela kumsom ni chung zet an lo chui chhuah thei to lo chu ni tlem te chungin aron chui chuak ta a Christy thattu chu tunge hriat anita ma se fin fia na torin chupa DNA ngei chu an ma mole te tlat ti chuan an min rin hlel chon en thla a athil man to nu emo a DNA sample lak theina tur chu an chang tarana ti chuan a tui in na ruak le a chewing gum thial nu chu an la thei ta ni kumsang ni som pariat January ni som ni panga lo thlenga Christy thatto DNA chu amil pui moni thu puanzar anita ni pui khoi to le rong taka Christy thatto chu Raymond Ronnie in neina DJ tana an man chin ni in alar phian bok mi in an roi na sa hle a alak ema wangin ama tanga lo buklok angai hial thin ani chutianga twal thatton alo ni rengti an chia chuan mi tam tak chu a thong hle nge a DJ ni mai pia lama sumdong ho tling takani a in khoma taima a tin nupui fanau nei to ni bok kumsom ni panga chung chu ahim to nga in nga in lim takle thoveng takin anuna lo chen ring thina ni man chhuani po ain ring to lo hial zo ko me tin tharum man na lam homi taknia shat lo ani wangin twal thatto ni ti hi amak hle bok Christia tha ma lokhian event hoi hotin chu event po chu no pangkut twar anom to lo na tur lam hoi ani nge police lama la record sia engmala nei lawa a ex pakhate ro chuan pathin butut nei le mi thunun tum tlat chi le kutlak mai she lo ni thua soi mau thung Christian Raymond he alo sherengem achan chu Christy he amel shat lo kongka hon sak mai du tur khopa mi ani lo tlatani an lo in mel shat thale zok nge nia in mel shat satya aina sadai ani zokang masya bor lai khan Raymond a DJ a thona chin pakhata kalna tur ticket an muchwak thung chuwang chuan Raymond le Christy te hi anin she thaviaw ani kherlo poin anin mel shat nge ni arin omani ti chuan Raymond a chuan January ni riat kumsang ni som pakwa khan thil ti swal to ni ti ain poma dam chunga lungin atan ba ka kumsom ruk chunga tanganga perol chhuah phal sak ani lo ti chuan kumsom ni panga nuwa Christy chunga chuan Rorelna dik len chhuani ve ta ni khati zong khani e